ole tuna kan lo sei tur hi thilmak thil tak tak ni si mi tena an ton hriat atanga kan hriat theite kan lo sei tur ani ziaktu NDK Zarzoliana. True story. Nau sen dang dai nau sen le Peter zang kul kheu kheu te hi an boral hian an mi tham dan adang deuh thin kan ti anau sen chu soilo ring tu anu ngai po a boral to chu nau sen thi ta u nau te ro hrisel takin an ladam vek ani nau sen nu a boral tum hian tun ma a an chung ko chunga thil thleng upa beng hlai deuh te sei ka hriat chhawn ve mai ani dikhat chu zau pui khwa hoin chap an hala khotlanga fe chhuak an ni awangin khochunga tar le naupang chum chiap bak an om miu lova tlailam ei rong bol alo hun chuan pitluangi rai por teuh chuan ei rong bol tura tap chak lama avapan hnai chu nau te trap thawm a hret a thut maya an then om ngai waya chu tiang nau bu chip choi an om mang ho si lawa chuta apum chu aron che dot dot maya apum chunga tang chuan nau sen trap thawm aron chuak ta thut mai le arap lutuk chuan abel choi lai hlan sanin lam lian a hlan chuaka an in atanga la lutuk lawa patar chu avapan hnaya thil om dan han hrila ma se chu nau sen trap chu are le vong hung si ani chu tiang chuan tum thum tum li lai mai pitlongin apum chung atanga nau pai lai chu ron trap chuak thawm a hria pitluang chuan apum chunga nau ram to tak chu ti thlak atum ta hiala ma se pa ber puthuama chuan ibeng cheri mai mai aniange tin an nem zela ei lo te a chuan nau an nei tong ne ya ma se pitluang chuan chu a farin chu a tri in a lau ta em maya thin thi in mut mu a to thei ta der lo maya chun pachanga meu po nute a petra thum ngam lo ani ber mai chu nau sian po chu angai bel tur ting in akut tin pian mang ta chu adang lam riau maya upa in tlan chil tin anti ang mai hian akut tin chu azung tang mor lama akor lut kher bok nen anin chung pui pa ber meu po dik tak chuan angai angam zan lo ani zan lai anu ber zung tura an thang har te hian chu nau te chuan an anu ber chu khap lek lo hian alo mel kar mai thina arap thei em mai ani nikhat chu puthuama khopui chimin ajin chuaka an fa upo ber le pitluang tenu fa chuan in an ngak thunga pitluang chuan afa pa upazok oi mut mek lain khuma anau sen mut chu ama in ain sep kang ta leo maya pitluang in amu vel le ate thota afa pa upazok chu atlan chuak puya athen omte pon in an ven le chuan chu nau sen chu engma liam le khoina nu mau om ho si lovin yan muya an lo thireng mai ani pangtilum nei ve ngei tur ni si kha avot ngeu maya mitak tak chuan athi nani khat zet arei to ti in an ngai hial pok ani puthuama an cha honga an kom chara thei hai kung noya an nau sen chu an phuma
zana naupang pon tau howin chu nau sian tla chu thei hai kung an muta zeu mai ani awm e pa ber poin a hmu ve a an zak lutuk chu an thei hai kung an kit mi maya ti chuan soizui tur awm lovin a re chhun zawm ve ta ani hetiang nga nau pai lai ron tap chuak nia soi hi a awm ve zeu mai a pai tuin to awm a hriat sual nge niang nau ti tlak du wang saw ti pawh zawh na awm thei tak ani awm e ngei dan han soi ve ula